chutia tual zol an rik barbar lai chuan chongpui nu zam ko ki chuan tlanga iu te kha in chunga ron cholpui te u an ram riak an ha to om ve nen aron tilang langa Thingsen mi Káwl Tlangpela bungrukna ziak tu Tmawii rotlinga sakei ka chuan ni tan ai rual ni heklo le van nei thlak takmain upachhuna chuan siala ai sak nge ye dutlat maya chuta mi thi an nei box si nen te ko katelu sun zul puire deuh nu chuan upachhuna chuan ai sak don ta a anma ni mai an lo ni ozong lo mai be seilo topin upatai vela po chuan anupui se saktu sakei chu ai nge mai lo du ve chuni in asei chu main upachhunan alo sei khalta si ani ran pui nge an ai na do ve tumla in namen lovin alu sun na chhuan lama mangin an hnial tlat maya wal upa te pahnih poin an setuai ve ve adovin zachewale rotlinga chuan an vokpa an tho ve ve thunga an khua alianin an tam tham bok nen tlang hrai an tumsi chuan a hau tak fe nge yang le kong le lama chuan an ni ho tan chuan omzeneyan ran ti ri ral na thatakani thunga rotling an du sak mai pi alama an tan rem em bokani amu sit em thin zachewate chuan hlauna le zam na nei hau lovin an khonu se tu ti po shelovin sapui khan lo be mai ni sia zana anu ruang an zongam lo ringot po kha mol pho thlak to ve nen zachewate nan hri ang ti chu hlau nge mai mei thai le nu nei lo mu sit thei te reng nen tuna chuan an ma ni ang mai nu nei lo alo ni tareng maya chuta ma ama in thiam lo na in nala khat zuya lo fe ve lo se lo pensan lo zokila ti vel hlir mai chungai to in te ko karil ru chu buai em thina sot nala to si lo achang le alo chapo lu tuk wang ani ange ati vei thul tlangwala pumpa jing tui choi le in chung sekrek khoi chokuta aom tarup mai sia nupui han tong pong nei ngot don se alungdum tu ber par kungila achapolu ata abi seingam to box si lo cho ei theilova na tho zaila arel theina heklo chuti chung chuan ama chau in ngai tu the ni lova apa chu nema en kol alangai zui chau box si ani heng har sat na le mang annan chunga lo thleng te hian te ko kale aparil ru chapol tuk hin mu chhuat tir thei takang mole bu senga hundon ta a chung ko tam tak churam lama poltlak ma chu cham tumin an phur bor na samaya chung zinga chuan za chew te chung rotlinga te chung le awal upa te pani chung nen upachhuna te chung po telin ain phur bor bora chuan tangin bu zaima ati lok thea piang lo ti lok tum chuan an liam ta sanga he hun hi ani an khua nuam ti takan lo chen ve thin na lal tin lalamu mal lo luat tuk wanga chhuah san na hunata nan lo thlir ruk reng chuni voi khata ruala kalvek an du thu samani lain kho chung lama tang chuan rem theidon silova hetiara man ri ma zong khan zoi le langsar silo hian an ran le arwa po an lo tiral nual to reng ani an bu sengsa soi sakna turati ngai ho fasuar siam le bu zem kualte atule piang churin hlelna tur om hau loinan tivek maya van nei thlak takin hemikuman rambua hian zau khata omin anin nai hlom phian mai le ngal nen bu kham khop thar chi alo ho chuan bu min masale thar rang lor thei chulorin a thei anginan fai noka bu thar hlim ei chu pain na punglo an lo ti ma thlon lovin chung rual deuh phei chuan an ei hek man hle thin reng ani hemi an ei na masa bu pol ro masa sa chuan pol buk zarin nuaman ti thei hlea bu seng chung phei hi chuan lal a khon bol kum tam lam to le ram na thok thei to lo ho bak chu kho chunga hian an om ngai lo tlukani chung ko then khat phei chu no pang nen ran le arwa an nei ho nen bu seng zo ma zonga ram lamariak turin anin phur chuak luai mai thina ni zan thum lai ram hnuaian ri hnu chuan atuk mai Thingsen khua lu to tur an ni boka
ril ru ha dam le muang takin sabul lui kama chuan in ngatin uluk vak lova bu khan khor zung zungin atul zualan in peifel nu chuan upachun buai chuan hei kan ni khoin za angaya khua thiang nuamin ala ma ve vo bok nen tunge zan ri me tur zong ang le kan pasal tha te kuta te se aron ti chuak bawa wal upa siam ku nga chuan rang zet hian za chewale rotling an omalom le ti le asilai chu rotling a pe ka rual zata wal upa ro chuan asilai ron phorin za chewa chu hlan zui zat boka va fim khuru ula mani khoram lova om kan ni hi ati zui zawa an om na pi alok mul samul then lama chuan kalin za chewa chu chak lama kalin rotling a chu thlang lama akal ve thunga an in then na lai hian in nga le a silai rik na mun pan maya ti in an in then phoka rotling a chuan an buk sakna lui kam zuk po le in lui kam zui chuan a chho zela thui vak pola kal man lo ama loka thil che zeu chu mu in thom dim em in a ve pheya thingbul phen chung zelin ka nuam tok vela va thlen chuan sakhi tuai aki chor tran de to hian theira tla lo thial pong tral lai chu va muta a silai a voi khat hum ve na ni in aphur lutuk chu zau thau kher mai sahu suala nei moniti mai tur khop hian tha te chu khur dar hian a shehiala chuta ngun lutuka silai chu tin wangin a met puak ta dur maya atum na tak angong ru a fu wang chuan rei chal chang po nei lo chuan a saka chu leng bat bata azal ta dera chuti lai tak chuan chhaklam hladeu hleka po silai a puak ve dur boka atuama chuin pan tur chuang om lovin a hlotling ani om mange anin ti ve nge yang le chhaklama kal za chewa chuan sangal ngalmala lo kap ve bok chuni in ani ro chuan tum na taka kap fu lo deuin ka ero akap fu nangiang tho mai adar thuam ding lam angong ngai dewa ka wangin sangal chu thingal mai lova om na thlang lama chuan hok dot chunga zuang thla in athlang thing lu bula chuan zuk in so chora hliam lo tur to sa nen thole mai theilo chuan tep chap mai le asilai chu so le zatin sangal hliam hla omzia a u ro chu ana hril chu hrengin fim khur tak chuan a ve thadan dana sangalina ka tep chuap a thoma chua chu van nei nani ta zok hlawa sa in lo mu chian ma in nai set sota adu na lai taka akap le ta thor mai ani ngalmal po chu hok dot ma se aka na fu ema wangin a chal chang chu thlang lama alum thla topa rotling an silai ri voi ni a hriat awang chuan angai thalo leka asaka chu punolin anin then na laia chuan a chhol chin diama a thian pa pui tur chuan chhak lama korte pakhat dung zuina chhota a thuiala kalman lo korte chunga sangal chum nga vel tur chal chang akeleng ai chu mutamaya adar le lu atang chuan thisen lo luang chuak zoi bok nen a thiana sa nge yani ring chuan han ku kraya a chakla vak lo atang chuan za chewa chuan ron chhon varin reilo te a sangal omna chu thleng ta ngala an hlim dun ngei mai chanchin za chewa na zo chuan rotling ala chuan nui du hlek lo hian ikap lian kher mai keya ka ve chu anu chudam chawani ati vei khuta za chewa nui za le thinrim boxi chuan an hnek ara khatin mi chum su chongpui po ka ni lo hi rotling a chuan a lo ti le a chongpui ne na anin mit mei lai kha rotling a hian a lo mu thina ningat mai I tong thei ti pa za chewan bo thlu ka tum chu sangal ruang kanin rotling a lo kat zeu si in siam rem man to hek lo e that khopin ama saka ruang nge mai chu bo ta a et ut mai nupui nei mamoni kha tunge ma ni saruang bo ut ngai asoi zo ma chuan a ke chu thip vota aoya tur le ngal ro nap iwa tong thei ve nakinai soi vai tina vauzi tan ta na kalang milo ngak lel to nge
mani sa ve ve em ni kan put don a hlalu tuk lo boka rotling an ati chuan za chewa chu lo ner nang nanga za chew hi palian lem lo boka sangal sum nga zet mai putur chuan angai tu om ve lam deuh boka tin ni rotling ero adok zu maya du sela chuan sangal sum nga vel chu zonal nal khopang le an heti wang takama ni ka put rot ani renga za chewa run tok la atling na ro ram hrui chatin sangal ke ve ve a chuan an trona thingtuai chon puar tiat vel chuan an vok zon tanol nol mai ani anin then na mual samul then lai an zu thlen chuan rotling a sakhi ka chu lo in chol chin fel diama a chin na an han hong chu za chewa chuan ro nap hei hi mo nu chudam chu anu englo chu valian om ve ati pang panga khatia min ti le chuan buka inupui nei ngen dan ka soyang zin kong kal lai lai nupui nei mai tur sin rotling an lo ti chuan za chewa chu meng tal tap tap mai ani midang han pundon se a buai thlak ve ting tang sia wang chuan rotling a chuan thiana mani ka lo ve ve kan puta wangai mai om ve hei ti inan saka chu mel run runa chuta za chewa po chuan sakhi chu pan thatin rotling a po chuan sangal chu pan boka rotling an ritati ain za chewa hian sakhi hi ritalati fe ome an buk thlen ma deuh ruam rem chang laia chuan in ngat dopin an chung te han chai fiam ve reng reng an du nen an saruang ve ve rap chuan hlado zoi te chaman tum ve ta za chewan sakhi pang rap chungin khisa ati tran chawa rotling an adiklo alo ti thum du ta zazatin an han nui le taria chuta rotling a hun a thleng ve ta siam tun siam tin lerin ati lai chuan za chewa chuan adik bik lo sajuk hlado ani kha alo ti vele ta si cham tluan theilo chuan anin namin anin nek ok oka an thoman dim veu emoti lain buk bulom ho chuan an lo hriani in upa chhuna chuan che heu kan tlangwal ramwa kan hlotling avani mai om ve ro siam alaron ti ama vek chuan aeng tia ka ko fu thei reng reng lo cheuni ti pa chuan anui zui tlak tlaka kar lova za chewate omna chun va thlenga an hlimin an lom ngei mai za chewa tong the chuak ve tlat sakhi ka kania sangal hi ro na pakania aron ti Tmawii rotling ami zak zum midang bula tong ve mai ngai lo zia hriat chian wangin apot zat mai si ale rotling ala in soitur hre heklo sakhi zok chu punola ka kani hi manika ka putur cheural timuk chungin buk lampan chuan akal tanul nula buk an thlen chuan an saka chu lomin an rivele lu maya sachan tur le ako chung su tur nen an boi ve nak hle mai chongpui nu zam ko kina fapa Tlangpela chu kovin a u te pui tur tira tum chu lo om ta hau lo mai zalira la ombik heksu an chu lai hriala an lo om mang bar bok si lo zalira naw zaliani te chuan an thalngul keng ve ve in ramwak ve dayang an tia sotan kal dai to ti ina u te kalna lam chu ko kwa rewa rotling pa le upachuna chuan sa chu chanin ako chung sutura kap tu te pani sabual luyan kal tur chi chuwal upa pani chuan audingin chewa rowa in ha vio nangin sako chung kha kan lo sumayang kan tlangwal pani te chunang nin khothim ma hian va boi pui mai ta chu keini zong nangni ang em chuan min nel ve lo ange an ron tia za chewa te pani po chuan I hello chuan an thu zomin silai pu ve ve chung chuan an chuak le ta a moi tok tak zaliani ko nalaman kal hnu chuan an naute in fiam na ni om tak hnu ma chu lo pesel sul maya khuala chu thim teu to veinen an han kuk thin na in chan nan dong thei si lo an kuk ri kha chun lo hrena meu maya ma se zaliran chana tumpo in thil in ti hrazok Tlangpela chuan a ka lo hup sak wat zela ram hnuai mi kuk na zong chan lo tur
rammi po an ni thea tia ro chuaten an hril chu lo vong ve ran chu ni in zahlira te thian dun chuan kut ruaka buk thlen le an tum bik mi lova vashit zan riak tur tal ka an tum ve ran mai ani midangin min ngai tu ange ti na chang la an hrehek lo an hlau lo ve em ringot mai ani u nau mel hai vel ani ta an van ne siamin vashit nu pa thingzar lo fudun rual mai chun muta hlau maya tum in semin thalfang an thla rual thata an ron tlarita phur mai si an lom lu tukhan khek vel chuan thom an dim seng talwa chu za cheu te thian dun chuan lo hria in an hming chuan an ko lowa chuta anin tong fu ve thei ta hramani vashit nu le pa an lo khai wa mai an va mu chuan phur takin an fak mola an fui pa reng boka khothim fel nu rei vak lova chuan an buk chun thleng ve ta hlola no pang pahni la chuin ti thei ti hriat ve hian an hoi ve lar rewa an ma ni ngai tu in an chung ten omanuam lo ti lam reng an ngai tu phahek lo chuta tlangpela nu zam ko ki chuan taya hetiang in midang zon le ngai tu ngai nan kho sangai lo o midang tran pui tu kan ni thei lo pon mi tran pui ngai om lo sham tur ani ngai in tlangwal ve mai to don shareng fawang che ti in zil mala apia dewa an zahlira te nu fa chun lo in zil ve boka tlangwal le pa ho ro chuan zil ngai an tilem lo ni ngei tur ani pasal tharam wak chu heti deuh khat tur hi ni zo kania tlanga le zahlira zara avashit sa kan me done ti in an lo fak phur na samai thunga ama tlangpela berero chuan anu hne na nu ni adikalom ma se zon ngai po kan ni bik lawa nangma nin min ngai tu mai ni kha ron bara khai cheu kan tum ve ma na kalain ati ve nai thunga afa paril ru khau zia shetu pizami po chu nui ve ta sana afa padara ben sak thlap pa chuan in silfai turin atir ngal zata zanria chutlai angreng takle tlai pur taksi inan bar hloma rotlingan zachewa chai zuk ang chi khan atira parkung ina ngai saklo zok rotlinga chuan parkung i mit alata zok tlat maya ami zengoi ngul mai le rintlak em mai si tongtlem le tlom ngai em mai ta chu han hriat bel zela si pui khuan omlai angin an rim phak lo khon bol upa fanula ani to heklo hetian khosak chung hian parkung hian mit mei po a mu deuh thina rotlinga po hian a hobby khau lo ti chu hre theya amai ro chu anni ang mi in ngai tlom chuan eng ang po in lo veisela asoi chuak mai lo ang ti aring bur thunga achuti awang takamit mei po mu masa ani renga zachew ngor ngai sangin adu jok nilavin ro chu bula po khan zachew te thian dun ati mai reng kha ania tin apa upachuna hian na fa te nupui pasal tur chungchanga hian in rolte vak hi tum lo chap nen an thlan thiam le an nuamanga thiam lo le an ma ni mo bok ni te se ati fel et zela parkung inula hi pasal te za thiam em mai le langvut si lo choi moi thiam tak alo ni veinen rotlinga hian na lo lung du ve ani hlau chuan an kara buaina om thei hian ring lowa khochungan din mun in thlau em awange ro khachuan ama rotlinga hian na soi chua mai ring lowa an chung kuala in meichia an mamo vei bok nen parkung inawa hian mi panau pang tlema piang tlai fal deuh hi oma chumi ti lo nutra an nei lo ani sangal le sakhisa chun ni ho mai tan chuan eizo sen rual ni hek lo le an rep dul mai boka an sarep vilpa le ramsa ilo fashan vengin anin men chok le tho don ani zankhua amei puina ur chuan rit tham lutuk lovin anin phur thei dona an valu na tur thingsen khuwa hian tlangpela ni le apate atela om ve in chanchinero si puyan om nu hian anin rezom tabar lo ani atuk mai chu thingsen an lu ni ani to don sia apate hi doru mani in ani ro kap thangi ani nungdamin lola om ve takang mo tlangpela nu zam ko ki chuan thil tam takangai tua
Thingsen an chua san dan tele apasal du tak thi dan te ngai tua talangin alo ngoi veng mai chuni in parkung inu thuam lianin aron biak ta ka chuan a phu zoka nui hau chung chuan thupa choi mol boka parkung inu chuan buk chung mei en phak na chuan thut mun remin chong pui nu chui wangai tu muk om ve ti chung chuan anui pa kaka engai tu alo ve mani khua lut le tur na fam chu engtin nge kan laina te khan lo la kho sak ve zelang le ti vel ka lo zel din lo mo le ho ti tur dang om si lo chui ti mai te takang alo ti siam mai bok nen eng ma sei chuan men hun chung chun lo phul ve bar renga karlova zan mut hun chovin zan in chu top zan turangai ani boka upachunan buka lo mut pui se rotlinga pa nen keinin sarep vil pa in vengila ti chu sei chuak hau silova mi pali te ngai tu na lo ni renga siam ku nga ro chua za chewale rotlinga te chuan mubik ni antum lo reng chuni in mi pui hnung puak chuan an ti mama a upa ber wal upa siam ku ngan mutura tirpo chuan in tiam rual ang maya changin an ma ani le ma ni chuanin nui le vei thina chutia hlim takan ti bor lai chuan an pia mei engina chhun phak riai roi china chuan tho man threle zau thina an palizinga hian pathumin silai humin pakhatero chuan fe hum thunga an nuna hlau nain muna chan lo mel hlom khermai chuti lai chuan buk chung lama tang chuan kanu ka zuna chuak ti aron ria thola wazung to I u te ho pon lameng vekang chu tlangwal tiat doni ni to kha nu chuan ati bora heta hian ania tlangpela lo huai san zia an hriat bel le tak ni tlangpela chu ron tho traya nai vai zung tamai lo chuan mei pui en ro china chuan awazung ritar tara chumilai chuan sapui thom chu rik le rap thina wangin tlangwal ho chun in ring ru khermai tlangpela zung zo chumhan mo map lo hian nain hera mei pui bul chu ron thleng le a mutamai lo chuan ati siam rewa rotlinga chuan tlanga vamule to keini chu hei sarep vil kan langaya kan ron meng tlang lo ange khuwa war trap to thawang chumo ati lai chuan tlangpela chuan urotling ni china ka zun lai khan solai thim china son thil tla thiang rual mai ka hmuwa en chian ka tum lain ain son ta dai maya mei cher chita va en chian ka du mange ati nai maya a hlawan lo rin ru khlom nen hlau chu soilo va en chian tum ta lai ania no pang then khat ang chuni se sapui hu le rim thang huru maya khan hlau bak leng ron tlan kir chon omani veinen a hmulon ti don chuan om dan en khan a hmunge nan ring boxia no pang ma ni se hlau hau lawatlang pela na lo mel kalawang khan sapui po kha kalson ve hial zo kani sia soi chuak silovin makan ti hlom ngei mai muturan tir tlatawang le ai upathu oya do wangin amule ta a no panga thu chang reilo te amu hil le tabor bora chung te hlei chuan wal upa te makti chu hlo zuya an om huna soizui sapin eng ang takin ron puitling chuak ang mole athan na hian tlang tamala pel molang chu antiro sap hloma sapui po chuan ron ti buai ngam che silo hian a hel maya chuta za chewaning chuan mei cher chi hlu in sapui na hel na ai hla hreta chuan a hel ve tangat ngat maya rotlinga in puita nge ati hleilova wal upa pani la chun silai nen in ring rengnan lo om khiau poka sapui po in chuti takama hlau lo tu chu rei hel zui pe lovin ram hnuai lama chuan akal ta nuwa nakin loka chuan an sangal ru kolvel da chu mu fu ta ni ngei turani a eiri ta bupa za chewaron kir tur la chuan zamap lo hian ram hnuai pasal tha ani le o ipul tur kan pek chekai kham lo tak le thatakin kan in dil bel mai ani ang chu kan nau noi sia ani le photle ti ina phunzi bala buina em tok lovin an zan khuwa thei ta rama
coffee chatin savashram chi sang sang ritanak naka meiche ho le buk ngak upate no pangte ron thovin anrinak naka zahlira le tlangpela ron tho chuak chuan buk tual meilum churon panin anti ti ve bar bara chuta tlangpela chuan zana thil mu omna chuwa en pui turin zahlira chu som tamaya anwa en nak chuan kei pui hnu lian tak hi lo chiar dup mai ani zahlira chuan pela tlang tin pel thang enga nge min kai tho ve lo a han ti khotlai le boka kai tho chatumin buk chunga karon luta inu hnute lo dam thu thut sia ka kai tho le du lo cha kanu bula kamu ve dai ani kha ati meu chuan midang ho chunui ham hamin zahlira chuan tlangpela chu zui khut khuta eitur siamin an phesang sanga an nula nei chhun pahnih la an monga zangin an chefel si an hmel la a chuan omna ro parkungi chu nula puitling ni to in chongpui ero ala nula chuak ve don chia thunga pumrua ero au parkungi atluk thuak to thung muang chang atuk thuan barin an chet latna hnu ma vel chun ti faya buk chunga tuile thing hnut chia thlapin sabual lui chun dai kai ta thliai thliaya upaber upachun boya chuan ma hruain pasal thatuai tir pahnih le wal upa te chuan hnungan dol thunga lui kai le lama chuan vaibel te bengin an pakhu tal tal hloma nu le nula te la in tuiburlu an lo ham khuvut vut boka konga kalpa chuan tong tui tam lo ber ro tlinga pa churan tong ve mielin hei kan nula nei pahnih la in duai lo dunin kanwa omna tura hian min lo pom manga an khotlang wal te hi kan ngam lo mayang ti ka hlau thong mange fiam thuti tak angreng hian ati bau bawa parkungi le rotlinga chulo in zai ralin chu midang ho poin lo mu ve in an lo ki kruwan wana chuta rotlinga pa bok chuan kan chong mel thai te mol hiania ka ngai tu chuni aron ti zui le bawa kapa ngai tu su thiana nu pui nei chak hian asaka rotlinga chu thum ok oka oya ana ati tuara ro nap han tong le te tia za chewana kut tuma hum ar lai chuan ka tong le idu mo sangal ka zana rotlinga ka chu za chewa chuan ding di hli pin lo ban ak aka chongpui nui zale zak boxi chulo sentran tran thunga chutia hlim takan ti bor lai chuan tlailam zan ria chhum hun alo ni reng to a Thingsen khokot chua lungdo an chuang kai ta chia boka upachuna chuan chol than dai lokila tin kan vai lut vek lovin kan wal upa pani hi khochunga lutin lal in le tlangpela pate khalo ba thot lok ta boxe tunge mingiti ta khale chongpuinu a han ti zom zata chongpuinu chuan kan upathu nge fing thin te chongpui pate chu do ru ma ani ti inalo chang vara wal upa siam ku ngale ro chu chuan an silai da inan phuran ngata ipte puya champui chau akin khochung lam chun panta a Thingsen lalpa hi than sang ani in lal zaidam le mi zenget cherchor thudik nia hriata chuan tanral rai ngam mi ani ya dikle fel the ang beraro rel tum tlat mi ani boka engemaw chang phei chuan nama nge hian a khua le tuite hi tlo kualin vengkel tila mei thai ina te hian a lo thule vung thina wal upa siam ku nga chuan lal in omna chu zotin mi pano pang ho chuan an zui hal hala lalpa mi khualtan ilal in a lo chuan kai ve lokare memle chu odam rai mai le hoi hom nei na chotel tlat chulal than sang a chuan ama nge in changin avahan laklo rem mai engpo ni se aziak tuina ziak